Valupa Thangbila then sarihna Valupa Thangbila chu bang nghengin a thu awn a, a inngaihtuah muk leh tawh kher mai. Engvanga khatia rawn kap ngawt kha nge an nih ang tih chu a ngaihtuah ngut ngut a ni ber a. A thianpa Lalthatphunga hliam a nih bakah amah leh zel pawh hliam tuar a lo ni avangin chet a har tak zet a ni. Chutia a ngaihtuah neuh neuh takah chuan thil hriat chhuah a nei ta. Khang silaia rawn kaptute khan silai kah an thiam thawkhat hle a, an rawn kahna kha silai kah phak ngawr ngawr a ni nachungin an la rawn kah fuh thei tho a ni a. Tin, amah tak kha chu vanneih thlak takin silai kah phak loah a awm reng a, chuvanga rawn kap tlu lo a nih thu te. Khang silai rawn kaptute khan a nau Saimani leh Lalthatphunga te an kah lai khan Saimani kah an tum miah lo a. Tin, a hnuah pawh khan midang kah tum lovin amah an rawn thur nalh a ni tih te a ngaihtuah ta neuh neuh a. Chuti nih chuan a thianpa Lalthatphunga nena rawn thah tum an ni tih a hrethiam ta a ni. Chutianga rawn than tum chhan pawh chu eng dang ni loin misual hnu chhuia an man thin chhungte a nih pawh a ring nghal mai bawk a. Marawh chu tute thil tih ah nge ni ang tih leh tute an tanpuina ah khan nge lungawi lo a rawn beitu ni ang tih ah chuan thutlukna siam har a ti kher mai. A nihna takah chuan Vawi sawm eng emaw zat mi tanpuiin thil sual titu an lo man chhuak tawh a, khaw sawm chuang vang vangah an lo che tawh bawk a ni. Chung zawng zawng zinga tu emaw ber thinrimin an rawn bei a nih a ring nghal mai a, marawh chu hma han lak zawm dan turah erawh a bang bo ve kher mai a ni. Hliam tuar kal thei lo a ni leh zel te chuan hma lak a ti harsa leh zual a. Mite tanpuia thil sual ti an man chhuah te zawng zawng a hriat theih chin ngaihtuah let lehin a thianpa nena tihlum duh tur awm a ngaihtuah leh vang vang hnu pawn tlai lam ni tlak dawnah chuan a ngaihtuah chhuak hnem tawh kher mai. Mi 36 lai mai hi an ni a. Chung mi 36 te atanga Mi pakhata sawr zim leh chu a har viau ta ve ang le. Valupa Thangbila pawh a beidawng hial reng a, nikinah chuan a naute panga kha an rawn lang leh ta a, Pasaltha Lalthatphunga a that leh that lo te a lo zawt luam a, a harh viau tawh thuin an lo chhang a. Chutianga a harh tawh chuan titi pui a duh thu sawiin an in lamah chuan an kuah phei leh ta a. Lalthatphung chu khumah bang nghengin a lo thu a. Thangbila hmel a hmuh chuan lawm bawk si, inthiam lo bawk si hian a lo lawm a. Valupa Thangbila chuan, Kha i tha maw? Tlema tlema kan va chan teuh che ve, a rawn ti lut bawrh bawrh a. Lalthatphunga pawh chuan, Ni e mawle, tlema tlema famkhuaah no lo zetin ka han chawr chhuak ve tep a. Ka han kuh mum hman hialin a nia ka hriat ni. Nang awm lo la chu ka han chawr chhuak ngei ang tiin thutna tur te a kawh hmuh a. Thangbila chuan, Kawia, ka rawn thlen hmaa in awm dan chiah kha chiang taka hriat ka duh hle mai, a han ti nghal tawng a. Lalthatphunga pawh chuan, Ni e, nang berin hriat i duh te chuan kan sawi anga ti nia, Khatia Saimani nena rawn haw kan tum lai tak khan sava ka per thla hlauh mai a, i rawn kal a ka lo thutna thingkung bulah khan Saimani a awm a, a thlang deuhah khan sava chu ka zuk char a, chutih lai tak chuan silai kha lo puak ta a ni. Mi fuh tep a, min thawi a ni ber e. Ka let nghal tawp a, tute nge an nih hriat tumin che hlek lovin ka melh kual nghal a, tiin a ngawi det a. Thangbila chuan a mit mai enin, A pawi lo, i duh ang chuan sawi zel rawh, a lo ti vat a. Lalthatphunga chuan, Tute nge an nih ka hmuh theih loh avangin rawn tlan haw ka tum ta a ni. Ka ding a, ka tlan chiah a. Thingkung kha ka rawn pel tihah ka malah tak min rawn kah fuh ta hlauh mai a, ka tlu bawk thlawrh nghe nghe a. Tichuan, tawlh let lehin thingkung phenah khan ka thu ta a ni, a ti dap dap a. Thangbela chuan, Chutia i thih der lai chuan Simon-i chu a rawn tlan haw ta ni maw? a lo tih chuan Lalthatphunga chuan, A nih ka ring, a tlan haw lai ka hre hauh lo mai, a lo ti mai a. Valupa Thangbela chu a ngawi vang vang a, nikinah chuan amah hruaitute hnenah chuan, Naute u, mi kalsan mai rawh u, haw lam chu ka inngaihtuah thei mai ang, a ti ta a. Tlangval te pawh chuan an chhuahsan ta a. An chhuah fel hnu chuan, Thianpa, sawi tawh rawh le, a han ti khawlh a. Lalthatphunga chuan, Eng chu maw? Ti hu ve thungin Val upa Thangbila chu a nui vun vun a. Silaia rawn kaptu che kha eng emaw hriat i neih kha, tunah chuan venthawn tur an awm tawh lo hi, a ti leh mai a. Lalthatphunga chuan, Nang hi chu aw, engtin nge chuti ang te i hriat a? tiin a zawt let hu a. Thangbila uang lah pek chuan, I sawi tur pawh ka lo hre sa reng mai thei asin, a tih chuan, Chuti a nih leh han sawi law law la ti nia Lalthatphunga'n a lo ti ve bawk a. Valupa Thangbela chuan Lalthatphunga mitah tak en kalin, Silaia kaptu che kha Mi pahnih an ni a, pakhat chu silai kah thiam ve tak a ni. Pakhat leh chu silai kah thiam tia sawi tur a ni lo a, tin, i han hawi vel khan an awmna i hre thei mai a, i han en chian deuh khuan i hriat tawh thin ni ngeiin i hre ta a, mahse, tute nge an nih i chiang ngam lo a ni, a ti ta mai a. Lalthatphunga chuan ka hoin A thianpa Thangbila chu a en reng ringawt a, midang an awm lo bawk a, Thangbila pawh a insum duh bik lo a ni. Tin, intivei leh chapo tia sawi chhetu tur an awm lo a, amah duhsaktu hlir an ni bawk a, a ngaih a tha ve deuh bawk a ni. Ka thian, mak i va ti awm ve tiin a khupah chuan a han sawi det a, Lalthatphunga chuan Ka thian, ka rilru i hre thei tak tak em ni? a ti chhuak phawng a. Valupa Thangbela chu a nui ta khiah khiah a. Nikinah chuan, Kawia, nang tal hi chuan thil awm dan hi hrethiam ve teh khai. Thil reng reng hi sawifiah theih vek a ni. Sawifiahna a awm loh chiah hian a mak a, chu chu thil mak kan lo ti mai thin a ni. Marawh chu Sawifiah hnu pawha thil mak a awm tho a, chu erawh keini thiam leh ti ve mi a ni law. I rilru hre thei anga mi rinna kha chu ngaw. Midang ni lovin nichina thu i sawi laia i chawlh det dana leh i hawi danah khan sawi hreh i nei tih ka hrethiam mai a. Mi pahnih an ni tih leh silai kap thiam tak leh thiam vak lo an nih thu kha chu ho te a ni. Inkar hlat lo takin silai vawi hnih a puak thei tlat a, mi pahnih an ni tihna a ni mai. Tin, kap thiam vak lo chuan sava i chhar dawn lai tak khan a kah thelh che a ni a, a kap thiam zawk chuan i malah tak a kap fuh siah thei che a ni. Tin, i hriat tawh thin ni tlata i hriat thu ka sawi kha chu tlangval ho awm laia i sawi duh lo avang chauh kha a ni e. Chu loah a la tham a, thing leh mau karah chiang taka mi hriat nalh chu a har hle bawk dawn a ni. Tichuan, mak i la ti tho em? a han tih zawm zat a. Lalthatphunga chuan mak tawh lo. Mahse, thil pakhat erawh mak tih ka la nei tho mai, a ti leh hram a. Thangbila chuan, Enge ni ta, han sawi la, A sawi fiahna tur kan zawng leh a niang chu, a lo ti mai a. Lalthatphunga chuan, Eng dang ni lovin, khatiang thil kha engtin nge ngaihtuahna chang i hriat? a ti heu mai. Thangbila pawh nui vur vurin, Vawi duai lo kan inzui tawh a, ngaihtuahna chang i hriat ve hi a hun tawh zawk a ni, a lo ti khauh a. Lalthatphunga chuan, Ni e, Ka lo tum ve tawh dawn nia. A ni leh enge i thlen chin, hriat leh rinhlelh i nei tawh em? a han ti ve ngawt bawk a. Val upa Thangbela chuan, Aw, nei a ni mai ang chu. Kan pahniha min tihhlum tum an ni ngeiin ka hria a. Saimani leh midang reng reng engtin mah an ti lo a, nang leh kei chauh hi min tum a ni. Chuvangin khawiah emaw, tute emaw kan puihna lungawi lo te thil tih a nih ka ring a. Tuna i sawi dan hmang phei kha chuan kan khaw mite ngei hi an nih duh hmel riau mai ka ti, a ti dap dap a. Lalthatphunga chuan, Kawia, kan khaw mi ni awmin ka sawi loh kha aw, ka hmuh hnu an ang e ka ti mai a nih kha, a lo ti hram a. Thangbela pawh chuan, Ni e, mahse keiman ka ti alawm, khatianga hla atanga keini min hre hrang nalh nalh tur chuan min hre chiang hle tu an nih a ngai ve tho ang. Chutiang mi tur chuan kan khaw mite tho hi an ni e, a lo ti leh mai a. Chutia an titi nak nak lai chuan leng hnawt ar a lo khuang ta ul ul a. Val upa Thangbilo pawh Lalthatpunga chhungte tiang chuan sak hawlin a haw ve ta bauh bauh a. Thil awm dan chu a ngaihtuah pah zel a. Heti anga beian tawk a nih chuan tuna mi hi lo ching fel thei pawh ni se, midang zelin an la rawn bei leh ngei dawn a, an nun chu a ral muang lo hle tih te a ngaihtuah neuh neuh a. Chutia a ngaihtuahna kawma a kal beuh beuh lai chuan kawng sira mi pakhat zung ri tur tur hi a hmu a, a zawn a thlen rualin a zung zo ve chiah bawk a. Thangbila chuan A far chhit chu chu pa lam hnaih deuh a kengin, Kha, i haw chiah maw? Zan in lam i tum a tha maw? a han ti fiam luam a. Chu pa chuan, Tha a ni mai e, nang zawk a hliam tuar chung chunga i len chhuah a ni, a pawimawh viau a ni ang maw? a lo ti ve bawk a. Thangbila chuan, Pawimawh lam pawh a ni lo e. Tlangvala pumpa ina tawm sen reng zawng ka thiam thlawt lo a nih ber hi, tiin a nui vur vur a. Chu pa chu rawn kal hnaiin Valupa Thangbila far chhit en lohna lam Thangbila phen deuhah si hian a rawn kal a. Valupa Thangbil, mahni bein tawh khan tute nge in hre thei ta lo a ni ang maw? Thawm a reh ta vung vung mai si a. Engtia hma han lak mi nge maw ni dawn le? Kan khaw tualah ngei beih in tawk a ni a, a thang tlawm thlakin ka lain a riau a ni. Kan khaw mi ngeina hetiang an han bei ta mai cheu hi a mak pawh ka ti a, zawn chhuah ngei ka duh a ni, a ti chuar chuar a. Valupa Thangbela chu a ding det a, a din veleh chuan chu pa chu Pen khat vel lek hian Thangbila hma chuan a pen zawk a, ding ve nghalin, I chau deuh tawh em ni? Khawnge ka lo pawhaw dawn che em ni ang? a tih zawm zat a. Valupa Thangbila chuan an khaw zalen Vanphunga fapa upa ber Tlauthanga chu en rengin, Khai a, chu em em chu ni lo ve, ka tha alawm. Bawp khat lek hmanga kal zawng. Reiloa chawlh hi a ngai leh thin a, mi kalsan tawh muang marin ka rawn kal dawn nia tia nui ver verin Tlauthanga chu a hnar a. Tlauthanga pawn chutianga a hnar takah chuan a nih leh ka kalsan tang che, Zawlbuka lawi tlai bik nih a mawi si lo a, muttui mang tha tha le tiin a kalsan ta nghal a. Thangbila chu a la ding vang vang a, A dinna lei chu a en a, vaivut vek hi a lo ni a, in lam panin a kal leh ta a ni. Chumi zan chu a ngaih a tha thei ta reng reng lo mai a, in a thlen pawh chuan uluk takin kawng a khar a, a tiang hawl nen chuan chhung lamah a hawlh kalh hmiah bawk a, chem tum leh silai a puan hnuai bawk a ni. Zanlai arkhuan pelh hretah chuan thawm a hre ta mai reng a. An kawtah chuan pen ri thep thep hi a hre thin a, bang awng atanga a bih lahin a thim vek avangin a hmu thei bawk si lo a. Beng chi ranin a thu ta ran mai a ni. Nikinah chuan an kawngkhar rek rek hi a hre leh ta a, thawm neia a tho chhuak a nih chuan a mi chan ber chu a tlan bo emaw, a rawn beih thut emaw a hlauh deuh vangin a thut hmun atanga lo chan reng a. A rawn hnaih tak tak hun, inchhung a rawn luh veleh a lo sai thluk tawp tumin a silai pawh a tin kawh vah tawh a. Mahse, an mut dawna kawngkhar a hawlh kalh that em avang khan ri rek rek pawh chu a reh leh ta a. Nikinah chuan inthuai lam atangin chhuat keu awng an rawn tum leh ta tlat mai le. Valupa Thangbela chu a thaw dep dep a. An rawn lut a nih vaih chuan tiin a silai chu thawm rikna zawnah chuan a tin kawh leh vah tawh mai. Chutih lai chuan a nu hnar ri bawrh bawrh chu rehin a kam a tep chuap chuap a, thawm pawh a reh la leh ta thiap a. A kam tep thawm a reh ve leh a, a hnar leh ta bawrh bawrh a. Chu ve leh thawm pawh a hre leh ta a, chhuat pawh an keu awng tawh ngei hian a hriat a. Chutih lai tak chuan Thangbila farnu Simon-i mangchhe teh pheng chuan chhuat chu A in leh zawngin a beng ri ta thuai mai a, thawm pawh reh nghal dukin thlang lama tlan thla khut khut ri hian a zawm bawk a. Val upa Thangbila chuan pawi a ti kher mai. Amah tihhlum tumtu a dah tha thei tep a ni a, mahse a nau mangchhiat zarah a hun tha a hlo ta a ni si. Thlamuanga nung thei tawh tur kha Simon-i manchhiat zarah ralṭiin a nun leh rih a ngai dawn ta. Mahse, chumi zan chu chhin khat mah ching lovin a ngaihtuah neuh neuh a. Tute nge thil sual titute chu ni ang a? Tute nena thurual nge an ni ang? An khuaah kher kher chuan a thianpa Lalthatphunga nena an nun la duh tur khawpin tumah an la ti na lo a. Thil tisualtu pawh an la awm hek lo a, chuti chunga an khawmi ngeiin tihhlum an tum chu mak a ti ve kher mai. A tuk khu a lo var chuan Lalthatphunga farnu Sihsingi a lo kal a, Thangbila chuan a zing a zinga lo kal teh khai, Pawipang a awm a ni em lawng chu maw? a lo ti sawk sawk a. Sihsingi chu nui sen senin, Pawipang a awm pawh ka hre lo, marawh chu i kawi saw a tho phak chual mai a, eng rauvin nge man ta ni? Engmah ti thei hlei lo sawn a fei te, a silai leh a chem te a inchhawp rui mai a, a hliam en sawn na a tur chu a ni bawk si lo va, a ngawi ngul mai bawk si a, a mu duh hlek lo a, Bang pawh ngheng duh tawh lo a, a khum lai takah pawnpui mi chhehkhawm tir a, chumi ngheng chuan a thu reng mai a ni. Nizanah pawh khan a muhil miah lo tih ka hria, eng emaw hlauhthawn a nei emaw ni ka ti. Var rual khan mi rawn tir tawh a, a la hma lutuk tiin ka hnar hram hram a, vawi engzat lai nge mi rawn tirh tawh ni, ka hnial thei tawh thlawt lo a, Ka rawn kal ta ni. Eng thil nge hrilh duh che neih teh reng ni, lo kal vat turin a duh che ni e, a ti ta a. Thangbila chu then sukin, A nih tak chu mawle, lo va haw leh ta la, ka rawn kal dawn nia, eng emaw ka han ti lawk ange, tiin Sihsingi chu a hnar haw leh nghal a. Sihsingi haw hnu chuan Thangbila chu a inngaihtuah nasa kher mai a, Zan lamah khan a kawi pawn thil hriat a nei a ni tih a hrethiam nghal mai a. A farnu Simon-i hnenah chuan, Simon, pa lo a khawsa kan ni a, kan nu lah hi a lo upa lam tawh si a, eng emaw chang chuan nu nih i form a ngai thin a nih hi, thil hrilh tur che ka nei a, marawh chu chi ai lo la, ka nu pawh hrilh kher a ngai lovang. Mahnia ka kawi nena min kaptute kha midang tana hlauhawm an ni lo a, kei leh ka kawi atan chauha hlauhawm an ni a, a awmzia chu kan pahnih chauha min tihhlum tumtute an nih chu. Tute nge an nih hre lo mah ila, kan khawmi ngei an ni tih ka hre tawh a, ka kawia nen kan nun hi a ral ṭi hle a ni. Nizanah pawh khan an rawn kal a, Min rawn hel reng a, mahse, i mangchhia chhuat ben rik zarah an inthiar fihlim leh ta a ni. Awle, kha zawng kha ka hrilh rih phawt ang cheng a, tiin a farnu Simon-i chu a en kalh a. Simon-i awm darah chuan hlauhthawn hmel pu lo mah se, a inthup hle tih erawh a hriat theih thung a. Thangbela chuan sawi zawm lehin, Simon, mi dang tirh tur an awm si lo a, kan lal inah han kal ta la, amah chauhin mi dang tumah hruai lovin pasal tha Lalthatphunga te inah inbiak khawm a ngaih thu hi han hrilh la, kei pawh Lalthatphunga te in lam pan chuan ka lo han kal ange, a ti leh ta a. Simon-i chu a ngawi ngalh a, a u Thangbela chu en kalin, Tute nge an nih i hre lo tak tak a maw? Chuti anih chuan fimkhur hle in ngai dawn anih chu. Ka u, insum thei a har hle mai, tia mittui parawl kuangin a chhuak ta a. Valupa Thangbela pawn a kawia te in lam pana tiang hawlin a kal ve leh ta beuh beuh a. Lalthatphunga te inah chuan Lal leh Val upa Thangbela te chu Lalthatphunga khum tlangah an thu thap a. Lallawta chuan, Val upa Thangbel, thil hriat chhuah thar i nei a ni ang maw? A zinga zinga mi rawn koh tak mai ni. Eng pawi pang nge awm ta le? a ti dap dap a. Thangbela chuan, Lalpa, kan thu awm dan hi rin loh lamah a inher daih mai a. Hetianga min beitute hi kan khawmi te nge an ni e, a ti chiah chu Lallawta chuan mak a ti kher mai. Val upa Thangbil, ka khaw tui a liak nge an ni tih i hre chiang a maw? a han ti nawn kher a. Thangbila chuan, Lalpa ka hre chiang khawp mai. Pakhat zawk phei chu a hming nen lam ka hre tawh a ni. A tih leh phei chuan Lallawta chu a hawi ka hauh a. Val upa Thangbil, A mak hle mai, tute nge an nih mi han hrilh reng reng teh a tih chuan Thangbila chu a ngawi deuh vang vang a, nakinah chuan Lalpa, thuruk ni rih se ka va ti em, marawh chu nang berin mi zawh tak tlat sia chuan kan sawi poh a niang chu. Min beitute zinga pakhat zawk chu Zalena i siam Vanphunga fapa Tlauthanga khi a ni e, a ti chiah chu Lallawta chu a ding hluai a. Valupa Thangbilh, tun tum chu thil i hre sual a ni. Ngaihtuah tha leh teh khai. Khami ni, bein tawh ni khan Tlauthanga chu ke inah Sehuang mihung sakin a awm reng a ni, a ti ta tlat mai le. Thangbilha pawh chuan Lallawta thusawi chu mak a ti ve kher mai. Mahse, Lalpa, nizan zankhuain ka kawi nen hian tuin emaw min hel reng asin, a ti leh hram a. Lallawta erawh a lungawi zan ta lo tlat mai a. Valupa Thangbil, eng pawh ni se, tun tum chu nangmahni ngei an bei cheu a ni a, chuvangin tun tumah hi chuan i ngaihtuahna a chawl rih a nia nge? Tikhan lo in enkawl tha ula, in dan thap ve leh a kan ngaihtuah tha leh dawn nia. In chungchang hi chu nakinah kan rel ho leh dawn nia tiin a chhuahsan ta nghal a. Valupa Thangbila leh Lalthatphunga te chuan a ngaihna an hre lo kher mai. Chutia an lal berin ring zo lo a, a chhuahsan tak si ah chuan anmahnia an inhai kuak a ngai dawn tih pawh an hrethiam nghal kuar a. Tikhan Valupa Thangbila then sarihna kan lo chhiar zo ve leh ta a. Tun tum chu tum dang zawng aiin a tawi deuh a, khawngaih takin ngaithlatuten min hrethiam hram hram ula. Tum dangah chuan tlema tisei deuh hret hret ka rawn tum tawh dawn nia. Val upa Thangbila thenriatna Val upa Thangbila leh Lalthatphunga te chuan a ngaihna an hre lo kher mai. Chutia an lal berin ring zo lo a, a chhuahsan tak siah chuan Anmahnia an inhai kuak a ngai dawn tih pawh an hrethiam nghal kuar a. Eng emaw chen chu inbe lovin an ngawi dun vang vang a, an ngaihtuah muk dun kher mai. Lalthatphunga chuan a pan pawi mang tak e. Liam nei lo ila maw, keimah mai pawn ka han nawp nek hlawm tur hi a ni a, a ti ngal ngal a. Valupa Thangbel ve thung chuan, Kei hi Lalpa sawi ang khan thil tih dik loh ka nei a ni. Tlauthanga kha a nih ka han ring ngawt a, mahse midang an ni thei tlat mai, a ti chhuak ve hluai a. Lalthatpunga chuan, Tlauthanga kha engvanga ringhlel nge i nih reng reng? a lo ti bauh a. Lalthatpunga chuan, Nizan ka rawn leng, ka haw lam kha kawngah kan intawk a, kan haw dun ta a ni. Min beitute kha kan khaw mi ngei an nih thu a hre tlat a ni. Nizanah khan nang leh kei tih loh midang hnenah engmah kan la sawi si lo va, chuti chunga a lo hre thei chu a mak hle lawm ni? a tih chuan Lalthatphunga chuan, Mak e, chu aia mak leh zual chu a pa Vanphunga zawk saw ni, tum khat chu sa kan chang dun tawh a, silai ka thiam zia mai chu Mak i ti em? tiin mei nei zet hian Thangbila chu a en kalh a. Thangbila chuan, A ni maw? Tichuan, chhungkaw titi ah kan khaw mi ngeiin min bei tih chu Tlauthanga chuan a hre ve chauh zawk a nih dawn chu. Ka tisual tampui lo e. Chuti nih chuan engtin nge ni ta ang le? A fapa kan rinhlelh thu ka sawi ngawt pawhin Kan lal kha a teu hlur mai si a, chet lak a har det a ni, a ti chuar chuar a. Lalthatphunga pawh chuan, Ni e, kei lah chu heti hi ka ni der mai si a, i naute panga kha an rin ngam ang em? a tih chuan Lalthatphunga chuan a ngaihtuah vang vang a, An rin ngam lohna tur ka hre lo nain tuna kan thu hla ah kher hi chuan rin loh ka duh deuh a, Chuvanga ko vak lo chu ka ni a, marawh chu kan rawih tho an ngaih hmel e ka ti, a ti ta a. Lalthatphunga pawh chuan, Ni e, thih kan la duh bik si lo a, puitu kan nei loh chuan kan che thei lam bawk si lo a, marawh chu an vai vaia koh kher an ngai em ni? a ti ve a. Thangmila chuan, Ni e, an za vai chuan a ngai lo vang. Tin, Thangduah phei kha chu kan zalen van phunga lam hnaih a ni leh nghal a, tel lo se tha ang, tiin a ngawi leh ta veuh veuh a. Tuibur hmuam dah awm vel a ngawih hnuah nui chhuak hawk hawkin, Thianpa, kan lal sawi ang khan tun tum zet chu ka ngaihtuahna a lo buai tak zet a nih hi. Eng aiah nge a tirah khan Ka lo hriat chhuah loh ni aw. Khawnge ka ṭin ve ta nge. Lo lung ngai lo la, zanin chu tlangval inriak i nei dawn a nia. Zan inah kan ching fel vek ang. Naktuk, tun ang hunah chuan thil tisual tute hi kan man tawh ang, tiin a nui ta vur vur a. Lalthatphunga te in chhuahsanin an in lam a pan leh ta bauh bauh a. Thangbil a haw hnu chuan Lalthatphunga chuan an hun tawn chu a ngaihtuah nasa mai a, mahse, ngaihtuah chhuah erawh a nei lem hlei law. Tlai lamah chuan a farnu Sihsingi feh haw a rawn phur lut bawrh bawrh a, Ka u, U Thangbila nena bitumtu cheu chu in hre chhuak tawh em ni? Naktuk zingah Val Upa Thangbila'n lal a hrilh ang a, Lallawta'n tlangvalte a man tir ang a, An chung thu a rel dawn e, an ti a. Val upa Thangbila chuan a hre chhuak tawh tihna a ni ang maw? a tih chuan Lalthatphunga chuan a ngaihna hre lo kher mai. Sihsing, ka hriat aiin i hriat a thui zawk daih mai. Val upa Thangbila chuan engmah min hrilh ve lo a, a ngaihna ka hre ve hauh lo mai. A hre chhuak tawh pawh a ni mahna, thu mi rawn hrilh ve hma chu Ka nih dan ang reng hian ka ni tho ang, a lo ti mai a. Zanriah ei khamah chuan Valupa Thangbila naute, Thangdua leh mi pathum hi an rawn lut a. Lalthatphunga chuan thutna tur kawhhmuhin a lo be luam a. Nakinah chuan Thangdua leh tlangval pakhat chu an chhuak a, pakhat la awm chuan Pasaltha Lalthatphung, Valupa Thangbila mi hrilh angin zanin chu Min mikhual a ngai dawn a ni, a han ti a. Lalthatphunga chuan Thangbila haw dawna a thusawi kha a hre chhuak uar uar a, a lu a lo bu ve nghut nghut bawk a. Tlangval chuan sawi zawm lehin, Mikhual pawh a ni mai lo. Zanin chu i mutna hi mi ken a ngai ang. Kei leh Nichina tlangval pahnihte khan pawn lam atangin misual kan lo chang ang a, nakinah leng hnawt ar khuan hunah midang pahnih an rawn kal ang a, pakhat zawk chu i mutnaah hian a rawn mu dawn a ni. Pakhat zawk erawh i khum hnuaiah hian a mu ang a, nang erawh i farnu te bulah sawn lo va mu ta mai la. Heng zawng zawng hi Val upa Thangbila ruahmanna a ni e. Min hrethiam em ang chu maw? a tih chuan Lalthatphunga chuan a lu a lo bu nghut nghut a. Tlangval chuan sawi zawm lehin, Eng thil pawh thleng se, thaw mi hria anih pawhin i awng phah i pel tur a ni lo a, i lo nghak tawp tur a ni ang. Chu chu Val upa Thangbila duh dan a ni e, a ti leh ta a. A sawi zuihin amah pawh chu a chhuak leh ta nghal a. Lenghnawt ar khawn hnu deuhah chuan mi pahnih hi thawmdim em emin an rawn lut a, pakhat chu khum hnuaiah a inthawlh ta zal zal a, pakhat zawk chu Lalthatphunga tia zeta lian hi a ni a, Lalthatphunga chuan an khaw thir deng fapa a ni tih pawh a hre thei mai a. Tumah thawm chhuah lovin an mu reh nghal thap a, zan hmasa lama tleivar thap tawh ni mah se, khualkai pasal tha Lalthatphunga chu mut chhuak hmel hmuh tur pawh awm lovin a mu meng kar a. Zanlai ar khuan a pelh hnu pawhin eng thawm mah hriat tur a awm lo a, a la reh veng veng mai a ni. Pawn lama vengtute pawh an chau ve ta nia nge, an mu thlu ta lawp lawp a. Zing lam khawfing chah dawn awm velah chuan kawngka a rawn tawlh hawng ta riai riai mai le. Lalthatphunga chuan mit khap lek lo hian a lo en kalh a. Lo kah thluk dawp a chak kher mai a, mahse, a kap hlu tawp a nih chuan finfiahna engmah an nei dawn si lo a. Lalthatphunga khum lam a pan ta them them a, khum bulah chuan dingin lu lak chem hi a hum bawk a. Khuma mu nghawngah chuan zai tumin a han bih hnai a, Lalthatphunga chuan an muhil ta a nih a ring thut thut a, kah dawp mai a duh tawh a ni. Mahse, chutih lai chuan rawn lut pa hmai chu a ri chawrh a, a thal ta huang mai. Khum hnuaia mi khan a ke hniah lo chelh ve vat bawk a. Khuma mu thir deng fapa chuan Pawnpuiin a rawn khuh nghal hlup bawk a, khum hnuaia mi rawn chhuak ve bawkin an chil rawn ta nghek mai le. Mahse, a lo tuar chhel ve ngang a nia nge. Pawnpui chu thehlimin kawngka lamah chuan a tlan chhuak nghal zawk a, tlangval pahnihte chuan an chelh hman lo a ni. Mahse, kawngkhar a chhuah rualin a rawn hlawm lut leh nghal nawk bawk a, mi pahnih hi an rawn lut nghal bawk a. Kawngkhar chu an khar nghal a, pakhat zawkin thuka meiling la awm pheuh pheuh lam chu panin far a rawlh lut nghal a, pakhat zawk chuan Naua chet thaw leh tum a nih chuan i lu ka la nghal ang, pawnah sawn silai keng mi pahnihin an chang reng che ni tih hria ang che tiin chhuata muzal reng chu a han chhir zui leh nghal zawt a. Chhuat laia far an chhit en hnuah Lalthatphunga leh a farnu Sihsingi te, a nu leh pa te pawh an rawn tho chhuak a. Amah thah tumtu hmel an hmu chiah chu mak an ti kher mai. Zantira tlangval pathum rawn lut te zinga mi Thangdua ngei mai kha a lo ni reng a. Lalthatphunga chuan, Thangdu nang maw? I eng pawi nge ka sawi a, mi tihhlum hian i duh tak ni? A ti chuai raih a. Thangdua erawh a ngawi ngal thung a. Lalthatphunga bawk chuan, Heti nih chuan a thurualpui pawh dawp chhuak vek ila tha ang, a ti ta a. Mahse, Thirdeng fapa khan, Ni lo ve, Val upa Thangbilan a hre vek tawh alawm. An man tawh zawk mai thei a ni. Tlangval pakhat kha va kal teh u. Awmna tura kan sawiah khan lo va awm rawh u, a ti a. Tlangval pakhat hi a tlan chhuak nghal nalh a, chutih lai chuan khawfing a chat ruai a ni tawh a. Rei vak loah tlangval chu a rawn tlan let leh a. Val upa Thangmila te pawh an che fuh a, misual chu an man tawh e, a rawn ti ta mai a. An mi man chuan mak a ti kher mai. Lalthatphunga chuan, Intina an awm em? a lo ti thuai a. Tlangval chuan, An awm lo ania nge, engmah an sawi tlat lo mai. Val upa Thangbila chuan, Var ruala lal in panpui turin a duh cheu a nih chu, a tih zawm nghal zat a. An mi man chu hnung khirin kawtah mai an chhem a, meilum aiin an titi luam luam a. Val upa Thangbela ngaihtuahna fimzia chu ha hipin an fawk a. A ni ang Maileng khuain an nei hi vannei an intlang kher mai. Var rualin Lal in an panpui nghal a, Val upa Thangbela leh Pasaltha Lalthatphunga te pawh tlangval hoin Lal inah an zawn chho a. Var hma ta tawh ri lut lut an ni bawk a, Khua a var fel meuh chuan khawmite zawng zawng an chanchin hriain Laltualah chuan an pungkhawm luih luih tawh a ni. Lal chhungkua pawh an rawn tho chhuak sak sap a, Lallawta chuan Zalena a siam Thangphunga leh Thangduate kut hnung khira Laltuala ding dun a hmuh chuan mak tih hmel takin a hawi ruai a, a sira Val Upa Thangbila leh Pasaltha Lalthatphunga te a hmuh erawh chuan Thil awmzia a hrethiam ta a, meng dur deuh khuih hian, Ka khaw mipui te u, enge thil awmzia hi le? a han ti fiak thak a. Thangbila chuan, Lalpa, i zarah thu dik haih chhuahin a awm ta, thil sual titute chu man chhuahin an awm ta e, a lo ti lauh lauh a. Lallawta chuan, A nih leh, thil awmzia a che pakaiin han sawi teh le, a ti ve ta a. Val upa Thangbela chuan, Tlangval te u, Lal lei ka puiah khian mi han hlang thei ula ka lawm ngawt ang, a han ti leh a. Tlangval ten lei ka puia an hlan hnu chuan aw thian kharh kharhin a nui ver ver a, khawmi te hriat theih tura ringin, Lalpa, thil awmzia chu hei hi ni e. Khatia beih kan tawh hnu khan Min beitute chu mi pahnih an ni a, silai kah thiam tak leh silai kah thiam fahran lo an ni tih pawh kan hre nghal a ni. Tin, mi dang bei lovin ka thiana nen chauha min bei avangin tute emaw thil sual tihna kan man chhuah te vua vangin min bei a nih ka ring nghal a. Val rual karah pawh min thur nalh theih danah khan min hre chiangtu an nih ngei ka ring bawk a. Chutiang mi chu kan khaw mite chauh an awm a ni. Tichuan, tu emaw ka ring sual palh hlauh a nih kha. Mahse, Lalpa, kha ka mi rinhlelh kha a nih loh zia i sawi takah khan kan chhui dawn zui deuh a. Min beitute chu kan khawtui a liak ngei an ni tih hi ka thiana nen chauh kan hria a ni. Mahse, Thangphunga te chhung kawpeng a lo thleng daih mai a, rinhlelh rual an ni ta lo a ni. Zalena i siam, kan khawpa Thangphunga'n kan thuruk a hriat dan hi kawng mi kawh hmuhtu chu a ni. Kha thuruk kan sawi lai khan midang tumah an awm lo a, marawh chu ka nau rawl thar panga te ka liam ve lia sawi kan ni a, an zinga pakhat Thangdua chu haw tlang loa rawn let lehin kan thu a lo ngaithla reng tih ka hrethiam ta a ni. Tichuan, anin Thangphunga a hrilh ta a, khami zan khan min rawn bei ta mai reng a. A zan khatnaah chuan Thangdua hian mi tihhlum tumin chet a rawn thawh a, Thangphunga'n ka thian hi a bei ve thung a ni. Mahse, kan vannei siamin kan inveng thei hram hram a, Thil engkim kan hriat chhuah hnu, thil sual titute chena ka hriat chhuah leu hnuah i hnena ka rawn thlen a nih chuan a finfiahna i phut ngei awm si a tiin nizan khan finfiahna chu kan zawng a, kan chang a, kan chang chhuak ta a ni tiin a hmui chu a han liak huh leh te te a. Tlangval pathumin pawn lamah changin pahnihin chhung lam atangin an chang a, kan pua hi a rawn lang ta a ni. Silai humin chem a ak bawk a, kan inchhungah rawn lutin mi rawn tihhlum a tum ta a ni. Marawh chu i khaw tlangval te hi an rin tlak a, an che rang em a, engmah mi ti hman ta lo a ni. Chutiang chiah chuan pasal tha Lalthatphunga pawh malruh tliak avanga che thei lo chu Thangdua hi an inchhungah lutin tihhlum tumin a bei bawk a, vanngaihtlak takin i khaw tlangvalte zara man chhuah a ni leh ta a ni. Lalpa, ka thian Lalthatphunga nena min tihhlum tumtute chu man chhuah an ni ta a, an chunga hremna i lek khawh atan kan rawn hruai a, tlangval sawm chuangte hi kan thuhretute an ni bawk e, a ti ta a. Lal leh upa te, khaw mipuite chuan thil awmzia an hriat chuan mak an ti kher mai. Lallawta chuan, Thangphung, sawi tur i nei em? a han ti vin thak a. Thangphunga chu a ngawi ngalh a, Lallawta bawk chuan, Thangduh, nangin sawi tur i nei em? a han ti leh a. Thangduh pawh chu a la ngawi ve ta tlat mai. Lallawta chuan, Aw le, engmah sawi tur nei lo khawpin Val Upa Thangbila hian a man chiang cheu a ka ngai ang. Tlangval te khan ka in thuaiah phuar bet ula, tuk thuan ei khamah ka upa te nen an chung thu kan rel ang. Tin, heng mi pahnih te chhan chhuah a tharum thawh tumtute chu anmahni ang chiah thiam loh chantir in ni ang. Khaile, tlangval panga khan vawiin nilengin in veng dawn nia. Val upa Thangbila khan kan mitangte ven dan tur chu ruahmanna lo siam rawh se. Khaile, Maileng khaw mipuite u tin darh tawh rawh u le. Tuk thuan ei khamah ka upa te nen a hremna tur kan ngaihtuah ang tiin mipuite chu a tin darh tir ta hlawm a. Val upa Thangbela pawn mitang veng tur tlangval a ruat hnuin an ṭin ve ta a. Lalthatphung chuan, Thangbil, tun ṭum chu tlem a tlem a, ka thih phah teuh hle mai. Thangduh kha mi tihhlum tumtu chu a ni tih i hre lo em ni? A ti hu rauh a. Val upa Thangbela chuan, Thiana, thih hlauhawmah ka dintir duh che i ring a maw ni? Thangdua kha a ni ngei tih ka hria a, marawh chu pawn lama awm pahnihte chauh kha emaw vengtute a ti a nih kha. Inchhunga mite kha a ruka rawn kal an ni a. Tin, pawn lama vengtute pawh khan Thangdua kha rinhlelh ber a ni tih an hre sa a ni. Tichuan, an duh hun takah an chet tir a ni ber e. Khatianga kan ti lo a, a thiante panga zinga kan ban bik a nih chuan kan ringhlel tih an hrethiam ang a. Mahni sahimna zawngin an tlan chhuah mai ka hlau em a ni. Eng pawh ni se, hei kan man chhuak tawh a, a tawk viau a ni lawm ni, a tih chuan Lalthatphunga chuan, Thiana, i ngaihtuahna fimzia ka hre tawh thin a, Mahse, ka hriat belh zel a nih hi. Nang awm lo la chu hetia tawng tur pawh hi ka awm tawh awm si lo va, ka lawm tak zet a ni, a ti chuai raih a. Val upa Thangbela chu nui ver verin, Pasal tha Lalthatphung, kei hi lo awm lo ta ila, thil ti suala inthupte hnu chhuitu tur an awm lo ang a, nang pawhin tuna tihlum tumtu che hi i tawng bik nang. Chuvangin, Ka lakah hlawmthu sawi tur i ni lo e, i thawhrah i seng a, i him phah ta zawk a nih kha, a tih takah chuan an nui dun ta hawk hawk a. Tukthuan eikhamah chuan khaw mipuite pawn Lal leh upa te thurel hre chakin Lalmualah an rawn chhuakkhawm leh ṭak ṭak hlawm a, upa te pawh Lal inah an thu kual ṭhap a. Lallawta chuan, Khaile, ka upa te u, vawiina kan thu ngaihtuah tur hi Ngaihtuah ngun a ngai hle mai a, Thangphunga hi zalen a ni a, vawi eng emaw zat Pachhia te leh chhuanchham te chhawm dawlin khawmite tan mi chenfak awm tak a lo ni tawh thin a ni. Heti anga chet an thawh ta mai hi a mak ka ti hle mai a, a ngaihna tak pawh ka hre lo a ni. Eng pawh ni se, tlangvalte khan an pahnihin rawn hruai lut sela. An thil tih chhan hi sawi hmasa phawt sela a tha ang e, tiin tlangvalte chu a tir nghal a. Tlangvalte chuan Thangphunga leh Thangduate chu an rawn hruai chho ta a. Lal leh upa te pawh an ngawi thap a. An khaw tana mi tangkai tak Thangphunga'n an khaw hming timawia ralmuantu Val upa Thangbila leh Pasaltha Lalthatphunga te tihhlum a tum chhan chu Lallawta chuan a zawt tan ta a. Thangphunga chu a la ngawi deuh vang vang a, nakinah chuan aw thian kharh kharhin, Lalpa, ni e, i khaw ralmuana ti thangmawitute pahnih hi ka beih an ngai tlat si ni. Ka ti lo a nih chuan keimah zawkin ka tuar dawn si a, thil awmzia chu hei hi ni e. Zahmun khua kan pasal tha ten an lal fanu bo chungchanga an chhui chhuah khan lungawi lo chhungkua an awm a, chu mite chuan min vo ta a ni. Zahmun khuaah sawn min hringtu ka nu leh ka pa an ni bakah Ka laina hnai tak tak an la awm nual a, chung ho chu tihhlumah min vo si a, duhthlan tur dang ka nei thlawt lo a ni e. Heng thu hi ka sawi chhuak tih an hriat hun hunah ka laina te zawng zawng tihhlum vek ah min vo a ni, a ti ta a. Lal leh upa te chuan Thangphunga thusawi chu mak an ti kher mai. An en thap hlawm a. Thangphunga chuan sawi zawm lehin, Lalpa, engtia tih tur nge ka hre lo tak zet a. Min vona phei chu a rei tawh a. Kan khuaah hian tute emaw thurualpui an nei leh zel bawk si a. Chuvangin, ka che lo thei ta lo a ni. In zah ngaihna dil cheu ka tum lo a, ka nun hi a hrehawm em em a. Dolung leh tuboh inkara leng ang ka ni. Chuvangin, ka nun hi mi tih tawp sak ula, ka hahdam zawk ang, a ti leh ta a. Lal leh upa te chuan an ngaihtuah muk kher mai. Lallawta chuan, Eng pawh ni se, lo thu phawt teh kai. Thang duh, nang ve le. Engvanga heti anga chet thawh hi nge i nih? tiin a zawt ve leh ta a. Thangdua chuan, Lalpa, kei pawh vo ka ni e. Pu Thangphung a sawi ang khan, Zahmun khua kan laina te hmanga vo ka ni a. Pu Thangphunga nen hian kan thu rual ta ni, a lo ti ve leh bawk a. Lallawta pawh a rilru buai ve ta kher mai. Eng pawh ni se, in thil tih hremna chu thihna a ni a, marawh chu vo beh in lo nih bakah nangmahni rilru puak chhuak a, Heti ang ti duh tur khawpa rilru kher in niin ka hre bawk si lo a, ngaihtuahna a buai hle mai. Eng pawh ni se, Tlangaupa, Val Upa Thangbila leh Pasaltha Lalthatphunga te zuk ko phawt mai teh. An nin a ngaihna an hre deuh ang, a ti ta ngawt a. Nakinah chuan tlangval pakhatin Val Upa Thangbila chu a rawn kuah chho a, tlangval paliin Pasaltha Lalthatphunga An rawn zawn chho bawk a. An thu rem thep thawp ta maw tia Lallawta chuan an mi man te thil tih chhan chu sawi nawn tir leh vekin an lo ngaithla leh ta thap a. Val upa Thangbila leh Lalthatphunga te pawn a ngaihna hre lo takin an ngawi vung vung tho mai. Lallawta chuan, Khaile, Pasaltha Lalthatphunga leh Val upa Thangbila te u, kha kha, Kan thu awmzia chu a lo ni reng mai a, engtia hmalak tur nge ni ang? Mi thah tumin an hliam a, thah tumin an bei zui bawk a, a hremna tur chu thihna a ni. Chuti ang chuan ka hrem dawn nge? Vobeh an nih avanga ngaihna thiamna in se nufa ka chawi tir ang a, ti leh tawh ngai lo turin ka hrilh zawk dawn nge? A enge in duh zawk le? tiin Thangbila leh Lalthatphunga te chu a zawt let zawk a. Pasal tha Lalthatphunga'n lo chhangin, Lalpa, vobe an nih avangin min bei a ni a, se nufa chawi tirin hrilh eng ang mah la, vobe an nih a reh chuang lo a, an ti nawn leh tho ang. Chuvangin, se nufa chawi tir chuan awmzia nei lo a ni. Marawh chu mipa ka ni a, anmahni ka hre chiang ta bawk a, engtin pawh thu rem la ka pawi ti lo e. Marawh chu an chungah eng pawh thleng se lei a kuai lo ang a, sawi buai theih ni bawk suh se, a bak chu ka thian Val Upa Thangbela thutlukna piang ka pawm e, a lo ti cher cher mai le. Upa pakhat hian, Chu, kan pasal tha chuan a lu lak i duh deuh tihna em ni? a lo ti bauh a. Thangphunga leh Thangduate chu an kun ngar thung a. Lalthatphunga chuan, Ka duh tih pawh ka sawi law. Ka thian Val Upa Thangbila thu thu ni rawh se ka ti a ni e, a lo ti ve khauh a. Lallawta chuan, Val Upa Thangbil, i thutlukna kan nghak a nih chu. A hremna kawng hnih ka sawiah khan engtia hrem nge i duh loh zawk? tiin Thangbila chu a zawt leh ta a. Thangbila pawn a ngaihtuah muk kher mai. A en ngai en rengin a ngawi vung vung a, nikinah chuan, Lalpa, se nufa chawi tir kha tha ka ti lo, a ti bauh a. Chu veleh Lal ina mite chu an thaw halh hlawm a. Lallawta chuan, A ni leh, ha aiah ha i tihna ni ang maw? a ti leh kher a. Thangbila bawk chuan, Ti chuang lo ve, a lo ti leh mai a. Lallawta chuan, A ni leh, engtia ti nge i duh? Se nufa chawi tir i duh bawk si lo a, tih lum i duh bawk si lo a. Inrelbawl na than thar siam i tum em ni? I thutlukna kan nghak a nia, a ti fiak thak a. Val upa Thangbila chuan, Lalpa, Pu Thangphunga hi i khua mai leng tana mi thahnem tak leh chen fak awm tak a ni a, heti ang hial a tihna chhan pawh hi vo beh a nih vang a ni. Pu Thangphung, eng aiah nge a tirah khan mi hrilh vat mai loh ni? Mite tanpuiin khaw hrang hrangah vawi duai lo kan zin chhuak a, khaw khat lal tui a liak za te chu kan tangrual tur a ni dawn lawm ni? Chuvangin, kan lal Lallawtan thutlukna siam tura mi tih angin, i thil sual tih man ni lovin i thil tih sual manah vawkpa Salama i sawi tur a ni ang. Tin, Kan tang ho a, i buaina chu kan ching fel vek ang, a ti ta a. Tikhan, Val upa Thangbila then riatna kan lo chhiar zo ve leh ta a. Eng pawh ni se, Val upa Thangbila ngaithla thin tuten min han hrethiam hram ula, chhungkaw thilah he thawnthu Val upa Thangbila hi kar khat chuang vel ka chhunzawm thei dawn lo a, Khawngaiha min hrethiam hram hram turin ka ngen cheu ni e. Chumi hnu lamah chuan Lalpan rem a tia kan dam a nih chuan kan chhunzawm par par tawh dawn nia. Falupa Thangbila thenkuahna hun leh ni te an liam zel a. Valupa Thangbila leh Pasal tha Lalthatphunga te pawh an dam tha var tawh a. Zan khat chu Maileng khawnu pakhat chu nau chunga a thi hlauh mai a. A tuk chu awm nian kham a, a thih danah mite ngaih a tha thei hlek lo mai a. Nau chunga thi ni mah se vanduai vang hrim hrim ni lovin tuten emaw an ti hlum a nih an ring a. A thla a hran hlauhin an hawi hrek hrek hlawm bawk a. Khua lo thim a, leng hnawt ar khawn hun awm velah sa a tla e tia veng thlang lama nu pakhat au rawl hi an hre ta a. Zawlbuk a awm te leh nula ina la awm te pawh hmanrua an hmuh ang ang chuhin an tlan khawm nghalh sung sung a. Tlangval ten sapuiin vawk a lakna te inzawn an thlen chuan Kawmthlang lama meichher te thla zuai zuai hi an hmu ta a. Val upa Thangbila chuan, Naute u, min hmakhalhtu an awm e, i thlawp thla vat ti ang u, tiin kawmthlang lamah chuan an tlan thla leh ta nghal a. Thawm an dim lo bawk a, thui an kal leh hmain Pasal tha Lalthatphunga hi lungpui chunga dingin a kut vei lamin meichher a keng a. A kut ding lamah thingfak hum bawkin a lo hawi veuh veuh a, a bulah chuan Sapuiin vawk a lak ruang pawh a lo let bal a. Valupa Thangbela chuan, Kawia, khawi lamah nge tlan tak? Um zui mi a ni dawn em? a ti lung lung a. Pasal tha Lalthatphunga chuan, Um zui mi a nih ka ring chiah lo, pakhat mai ni lovin pahnih thum lai a ni tlat mai a, chet sual palh a hlauh awm e, naktuk var hunah bei tha leh ila a that ka ring e, a lo ti charh charh a. Val upa Thangbilo pawh chuan, A ni maw, nang berin i tih te chuan ni rawh se. Naute u, zan in atan chuan kan kirsan leh rih ang a, marawh chu rawn che leh thei a nih avangin inring thapa kan awm a tha ang. Vengthlang lam tlangvalte phei kha chu Zawlbuka lawi lovin mahni in lamah zal ta zawk ula a tha ang e. Khaile, kan vawk kha chan darh nghal ila kan hawn chho dawn nia a ti ta loh loh a. Tlangvalte chuan Sapuiin vawk a lak chu chan darhin Sapui sehna a khel zawng chu Sapui ei atan an dah sak bawk a. Chumi zan chu Maileng khawmite an mu mang lo a ni ber e. Sapui thawm nen thawm dang a lo awm ve chen bawk nen tlangvalte pawh Auri lo chhuahna lamah an tlan dul dul zel bawk a. Thlamuang taka leng thin Maileng khua chu ralin an beih avanga ral ṭi ni hauh lovin an mang ang an tal buai kher mai. Zanlai ar khuan pelh hretah Valupa Thangbila chuan Naute u, heti anga tlan kawi dul dul zawng a tha lo e. Mipa ral kai thei pawh mi 200 lai kan awm a. Mi 50 te kha pasaltha Lalthatphunga hovin veng thlang lamah ral vengin awm ula. Mi 50 dang te erawh veng lu lamah val upa Biakchina hovin in awm bawk dawn nia. A bak zawng te erawh khawlai lia kan awm anga pui ngai zawk lam tlan nghal vat thei tura inring rengin kan lo awm ve thung ang. Khai le, mahni awmna hmun tura i kal nghal ang u, tiin rem a ruat ta zung zung a. Val upa Thangbela remruat anga an awm hnu chuan tlan kual vut vut tawh loa awmze nei takin an awm thei ta a. A tuk varṭianah tlangval 30 rual hruaiin pasalṭha Lalthatphung hovin sahnu chu an chhui zui a. Tukṭhuan ei hun awm velah an rawn let leh ta a ni. Lal in lam an pan ding nghal nal nal a, Lal in an thlen a ṭhut hmun an rem fel hnuin Lallawta chuan, Kan pasalṭha te sahnu chhui chu eng nge in va an le? a ti bauh bauh a. Lalthatphunga chuan, Lalpa, sahnu chu a tam nasa mai a, kan rin danah chuan pathum aiin an tlem hauh lo ang le. Tin, veng chhak lama thawm an hriat kha chu eng hnu mah a awm lo a ni, tiin an sahnu leh zan lama thawm an hriat vel te hnu an chhui chanchin chu a hrilh ta a. Lal ina awm ho chuan mak an ti kher mai. Khaw khata sapui tla ah pawh pathum aia tlem lo, Maileng khawram chhunga a rualin sapui an lut a ni a, thil thleng zen zen lo a ni tlat a ni. Tin, an khawnu Tial Mangi nau chunga a thih dan sawi sep a lo awm bawk nen, Maileng lal leh upa te, Val upa te leh pasal tha te chu an mang ang ru hle mai a. Tih vak ngaihna erawh an hre si lo. Lallawta chuan, Ka pasal tha te leh val upa te khan heng kan thil tawnah hian sawi duh emaw, sawi tur nei emaw in awm em? a han ti leh a. An ngawi thap a, pasal tha suat lala a lo tawng chhuak ta a. Lalpa, kei ka ngaih ngaih a tha thei hauh lo mai a. Tial Mangi thih danah mi sawi a lo kai vei nen, sapui pathum aia tlem lo, a zat chiah pawh kan hriat loh khawp atamin kan khawram an luah a ni ta ber a, Lalpa, thil thleng palh thei niin ka hre lo a ni, a lo ti bauh bauh a, midangte pawh chuan an ngaihdan a nih thu an lo sawi ve tliar tliar bawk a, nikinah chuan Lallawta bawk chuan, Khaile, Val upa thluak fim Thangbila kan nei alawm. Anin a ngaihdan han sawi ve reng reng teh se, a ti leh ta a. Val upa Thangbila chuan a ka tep chuap chuapin a khai. Thluak fim thuah chuan keini ang thluak te zawng a fim bikna a awm lo ve. Kan lal lal lawta fin zar zovin mite sawi kan hlawh ve mai chauh a nih hi. Chutia Ngaihdan sawi tura mi tih takah chuan Lalpa, nichina pasaltha suat lal la ngaihdan kha ka ngaihdan chiah chiah a ni e. Huai leh hrang ho te, lasi te leh dawithiam ho thil tih ni lovin kan mihringpui te thil tih ngei niin ka hre bawk a ni. Tialmani kha mite sawi danin a thih hma tlaiah khan tuikhurah raipuar teuh chungin tui a chawi e an ti a. A zanah a thih thu kan hre leh ta mai si a, thil mak tak a ni reng a ni. Khawmi te pawn a pasal an dem hle reng a, thil kan hre thuk lo nain thil inthup erawh a awm ngei niin a lang a, a ti ve charh charh a. Lallawta chuan, Chuti nih chuan Tialmani pasal chu ko ila a that dawn chu. Nangni in awm lai hian thu zawt fiah ila a tha ang e. Tlangaupa Nangin Tialmani pasal chu zuk ko teh khai, a tih rualin Tlangaupa chu a tlan chhuak nghal a. Rei rial lovin Tlangaupa chu Tialmani pasal nen an rawn lut a, Lallawta chuan zep nei lo leh peh hel hlek lovin, In nu boral sar hu laia lal ina koh i ngai ta mai hi a pawi ka ti hle mai. Kan koh chhan che chu hei hi ni a, khaw mite hian In nu thih danah sawi sep sep an ngah riau mai a, upa in pan lo ah tho a fu ngai lo e an lo ti bawk nen, tlang kam atama kan hriat danin in kawmthlang nuthlawi nen khuan in inhmel duh hle ni awmin an sawi bawk a, mite sawi hi a dik theihna chin a awm tlat a ni a ti charh charh a. Tialmani pasal chu a hawi vel ruai a, a awm danah chuan a zam hle tih pawh a hriat theih mai a. Lalpa, i lakah chuan zep thu va cheng suh. Ni e, sawi tur tikin thenawm nuthlawi nen chuan kan inkawm thin nge alawm. Marawh chu in ngaih ang em em erawh a ni lovang. Tin, ka nupui Tialmani tihlumtu tur khawpin rilru ka pu lo a, chuti ang tur chuan thenawm nuthlawi nen pawn kan inkawm lo a ni. A pasal hlui Zahmun khua miin rawn hruai leh a duh a, marawh chu a chhungte hian kaltir an rem ti si lo a, a mang angin keini nupa hi lunglen hneman min hmang ta mai a ni. Kan nu lah kha a lo rai puar teuh si a, inchhung chet i lo thlengin min pui thin a ni. A tha lo zawngin kan inkawm ngai hauh lo a ni, a ti ta a. Lal inchhunga awmte chuan an en thap a, an rin loh lam daih a lo ni chu mak pawh an ti hle reng a ni. Lallawte chuan, A lo ni maw? A ni le, i thusawi chu a fiahna turin a em? a ti leh ta a. Tialmani pasal chuan, Lalpa, finfiah dan tur pawh ka hre lo e. Marawh chu, amah thenawm nuthlawi kha ko ula, ka thusawi chu a dik zia a sawi thei ang, a lo ti leh mai a. Lallawta chu hawi kual den denin, Khai le, tlangaupa, Tialmani pasal hi lo han chhuahpui ta la, Tualah min lo nghak dawn nia, tiin Tlangaupa leh Tialmani pasalte an chhuah hnu chuan sawi zawm lehin, Ka upa te khan ngaihdan in nei thei em le? Kan naua thusawi kha a rin tlakin in ring em? a ti leh ta charh charh a. Upa pakhat hi a lo ding chhuak a, Lalpa, an thenawm nuthlawi nen chuan tangruala thu khat vua an lo nih chuan eng pawh zawt ila, An tangrual hle dawn a ni. Chuvangin, tuna a thusawi leh thenawm nuthlawi koa thu zawh fiah ngawt chuan thu dik a hai lang zo a ka ngai lo e. Kha aia rin tlak deuh kha kan mamawh a ni, a ti chuar chuar a. Midangte pawn an upa pui thusawi chu an pawm tih hriat tak hian an lu an lo bu nghut nghut hlawm a. Lallawta'n, A nih leh engtin nge kan ti ang le? Thiam loh kan chantir mai dawn em ni ang? a ti leh chuan an ngawi leh thap thung a. Tialmani pasal chu ring zo lovin thil tisualtu a ni tih finfiahna awm bawk si lovin an rilru pawh a buai hlawm hle reng a. Nakinah chuan Lallawta bawk chuan, Khaile, pasal tha te leh val upa te pawh kha In ngaihdan sawi ka rem ti e. Han sawi ve teh u, Lal leh upa ten thutlukna siam harsa kan ti deuh a nih hi, a ti ta a. Pasal tha suat lala lo ding vatin, Lalpa, Tialmani pasal khan a tih a nih loh thu leh thenawm nuthlawi nena an inkungkaih dan a sawi hnuah a thusawi te kan awihsak lo a ni a. Enge maw thil dang kan la nghah chuan ang le? Maileng khawlal leh upa te, kan ro min rel sak tu ber ten a thusawi in awi lo anih chuan hremna chu a hmachhawn mai tur lah a ni, a ti ve leh ta tlat mai a. Lallawtan Tlangaupa leh Tialmani pasal te chu lut turin a koh tir leh ta a. Khaile, Tialmani thih danah Khawtlang leh Lal leh upa te ngaih a tha thei hauh lo mai a. Tialmani pasal koin thil awm dan kan zawt a, ngun taka kan ngaihtuah hnuah Tialmani pasal thusawi chu awihsak lovin hrem a ni, kan ti ang aw, a ti chiah. Val upa Thangbila a lo ding vat a, Lalpa, Tialmani pasal hrem i tumnaah khan finfiahna a awm bik hlek lo mai ka ti. Tialmani pasal pawh hi a fihlim tih finfiahna a awm chuang hlek lo. Chuvangin, hrem a nihna tur chhan ka hre ve hauh lo mai. Thutlukna siam nghal mai lovin hun rei lo te i nghak reng u hmiang, a rawn ti ve ta a. Upa pakhat chuan, A tih a nih ngei tih finfiahna chu lo nghak ta ila. Anmahni tih ngei a lo nih leh si chuan an tlanbo hman daih mai tur asin, a lo ti ve thuai thuai a. Val upa Thangbila chu nui sukin, Tlanbo lah lo ve, an tlanbo a nih chuan an tih ngei a ni tihna a ni ang. Chutia thil tisualtua kan ngai tlat dawn a nih chuan i han ngaihtuah chiang deuh teh ang u. Tialmani kha engtin nge a tih hlum ang le? Nau chunga thi a ni si a, a ti ta a. Chutia Valupa Thangbila'n ṭan a khawh ve takah chuan an ngawi ṭhap hlawm a, Lallawta pawh chuan, A nih leh le, Ṭialmani pasal pawn a tih a nih loh zia finfiahna tur lo zawng sela, ni hnih hnuah thutlukna kan siam dawn nia, a ti ve ta a. Ṭialmani pasal chu an haw tir leh ta a, Lallawta bawk chuan, Tikhan, kan sapui chungchang kha engtia tih mi nge ni ang? I sawi ho leh teng u le. Pasal tha Lalthatphunga sawi danah kha chuan pathum aia tlem lo ni awmin a sawi a. A khaw nawtin um chhuah kan tum dawn nge? Pasal tha ten kahhlum kan tum zawk dawn le? tiin an thusarel tur chu a sawi hmawr hmuh leh ta hlawm a. Pasal tha Suatlala a lo ding leh vat a. Lalpa, hemi thu hla ah hian sawi tur leh rel tur viau awmin ka hre lo a, tlangval te nen kan zuk kap hlum mai turah ka lo ngai a, kan kap hlum thei ta lo a ni le. A khaw nawt a thawk chhuak a, kan khaw ram chhung atanga um chhuah pawh chu a tha hle tho turah ka ngai a. A hmasa berah erawh sapui kap thei loa hnawh chhuah ngawt chu kei ka ngaihtuah ngawt pawn ka tlawm la riau mai ka ti. Eng tih anga tam pawh ni rawh sek sek, kan kap ngei tura ka ngai e, a tih takah chuan midangte pawn an pawmpui hle mai a. Lallawta chuan Pasal tha Lalthatphunga leh Suat Lallate hoin tlangval an duh zat zat thlang chhuak a, sapui bei turin Thutlukna a siam ta a. A tuk vartianah sapui bei tura thawh chhuah tumin tlangval an hruai tur te pawh an thlang nghal a. A tharum zawnga lak tlak loh ve tak Valupa Thangbilo pawh sapui bei lo tur zingah a tel leh tlat mai. Nui huin sapui beih nia kal lo hian hreileng ka awi tar dawn a nih hi a, a ti nu nung a. Lalthatphunga lah chuan Hreileng awi tur chuan fate nu neih phawt a ngai a nia, a lo ti ve takah chuan an nui ho ta dar dar a. A tuk va ṭiana khua chhuahsanin Maileng val 30 rual leh Pasalṭha Lalthatphunga te, Pasalṭha Suatlala te chu Maileng khaw lungdawhah an ṭhu ṭhap a. Lalthatphunga chuan, Naute u, tun ṭuma kan sapui beih tur hi Tum danga mite nen chuan an danglam hle dawn a ni. Tum dangah kha chuan sapui pahnih aia tam kan bei kawm ngai lo a, tun tumah erawh pathum aia tam kan bei dawn a ni. Tin, tun hma kan lo bei tawh thin ho kha chu keipui tar, tha thum tawh lam, ramsa seh hlei thei tawh lo, mihring leh ran seh tum an ni a. Tun tuma mite erawh an la va lai thiau mai a, Tum danga mite aiin an lian lo a ni. Marawh chu an tuan a thain an kawlh hle mai a, fimkhur pa tawpa kan fimkhur a ngai dawn a ni. Tumah inphatsan lovin kan tangrual thap thap dawn nia tiin a fuih dap dap a. Valrualte pawn pasal tha Lalthatphunga thusawi chu bengkhawn tih hriat tak hian an ngaithla thap a. An pasal tha te pahnih chu an ring tawk bawk a, sapui bei tur mah ni se an phur hle zawk hian a hriat a. Zan lama an chhui tanna atangin bul an han tan leh ta a, fi nga vel an kal hnuah thingtuai leh rawchanga siam bawm lian zet zet panga lai hi an hmu ta a. Chung bawm te chu a zawhna tha taka siam a nih bakah a rinawm tlet tlut hle bawk a. Tun hmain chulai velah chuan chu bawm chu tuman an la hmu ngai lo a, mak an ti hle reng a ni. Pasal tha Lalthatphunga pawn a ngaihtuah muk kher mai. Nakinah chuan tlangval pahnih koin nangnin Val Upa Thangbila an ko ta ula, heng thil te hi a hmuh duh ngei ka ring a ni. Tlangval pathumin helai hmun hi an lo nghak ang a, In rawn thlen leh hunah in panga in vawiin nilengin Val Upa Thangbila bulah in awm mai dawn nia tiin Val Upa Thangbila ko tur leh ramhnuaiah pawh veng zui zel turin a hrilh bawk a. Tlangval 25 te nen sapui hnu chu an chhui zawm leh ta a. Fing thum vel zet an kal leh hnuin sepui inhrosa thawm hi an hre ta a. Thawm dim leh fimkhur zetin an pan hnai hriau hriau a, nakinah chuan sepui chu an hmu thei ta. Sepui awmna atanga mau tluk hnih velah hian keipui pathumin seno ruang an kil hi an hmu tel bawk a. Lalthatphunga bawk chuan, Naute u, ṭan hmun kan siam a ngai e. Pasalṭha suat Lala'n tlangval panga hruaiin chhak lam aṭangin rawn helh sela, kei leh tlangval panga bawkin thlang lam aṭangin kan rawn leh hual bawk dawn nia. Tin, midang zawngte chuan kan hma deuhah sawn ṭan hmun in lo siam ang a, silai ka kah rik ve leh a, kap nghal ve thei turin in lo inring ṭhap dawn nia tiin rem a ruat leh ta nghal a. Mahni ṭan hmun tur lam pan chuan fimkhur leh thawm dim zetin an kal leh ta thauh thauh a. Seno ruang awmna zawn an thlen hma deuhin thingah an lawn a, sapui ruai ṭheh lai chu an tin ta vah mai le. Tuibur hmuam dah vel an nghah leh hnuah Pasalṭha Lalthatphung chuan a silai chu a kap puak ta dur a, chu veleh midang zawng zawng pawn an kap puak ve leh ta ul ul bawk a, keipui pathum ruai ṭheh lai chu an zuang zawk zawk hlawm a, pakhat chu hmar lamah tlanin pakhat erawh chhim lamah a tlan a, pakhat leh chu a zuang kang a a tlak leh hnu khan a ding tawh lo a ni. Chhim lama kal chu tlangval 15 te khan an lo kah rawn ve leh ta ul ul mai a, hmar lama kal erawh changtu an awm lo bawk a, a tlan chhuak thei ta a ni. Chhim lama kal chu an han bel chiang a, che zui mi ni tawh lo khawpin Maileng val rual te chuan an lo kap chip hrup mai chu niin Pika lut erawh a inhrosa nasa mai a, lei a ben zawng te chuan a nghing der der thei hial a ni. Chulai buk chu a lo pik hle mai a, a chhung pawh chu a hmuh hleih theih loh hial a, luhchilh dawn pawn a pik em avangin chet hleih theih a ni lo a, pawn lam atangin tih vak ngaihna a awm chuang si lo a, pasal tha sut lan la chuan, Khawnge, an inawm ta e, ka luhchilh dawn a ni, a ti ta sek sek mai le. Lalthatphung pawh chuan, Suat lal, fimkhur hle rawh, Sapui tan khaw luhchilh hi an che fuh zen zen lo a nia, khawnge kan pahnihin i lut teh ang tiin a ipte pui chu a dah a, pik chhungah chuan luh ve tum ta a. Lalthatphunga'n Val upa Thangbila ko tura tlangval pahnih a tirhte pawh khua an thlenin Thangbila te inah an lut nghal a. Thil awm dan an bawm hmuh te an hrilh chuan Val upa Thangbela chu a chek tlak tlak a, Ka rin dan chiah a ni, bawm chu a la tha vek ang maw? Khawnge, i kal nghal tiang u. Ka va thinrim em, lo ngawi tak rawh u, an chak dawn lo khawp e tiin a insiam nghal mawlh mawlh a. Khua atanga fingli emaw leka hla a ni bawk a, an thleng thla thuai a. Khua atanga fing nga emaw leka hla a ni bawk a, an thleng thla thuai a. Bawm panga te chu a enkual den den a, a silai leh ipte pui dah thain chik zetin a thlek kual leh ta a. Tlangval panga te pawn Val upa Thangbila chet dan chu ngawi rengin an lo en ve thap bawk a. Rei ngial a thlek kual hnu chuan, Naute u, Heng lai velah hian mihring hnu hma in hmu em? a tih chuan tlangval te chuan chu lam chu an ngaihsak lo thuin an lo chhang a. Pasal tha Lalthatphunga leh Pasal tha Suat Lala te pawh Keipui luhna hnu bikah chuan an lut ta a. Keipui va luhna hnu ni mah se Hruiza milo a tam avang leh bawkvaka lut an nih avangin luh a sawt lo kher mai. Tin, Hma lam a hmuh theih loh avangin fimkhur a ngai bawk si a, hlam hnih vel zet an luh hnuah phei chuan a thim deuh khup tawh mai a ni. Sapui lah chu a inhrosa nasa tulh tulh mai leh nghal a, a sir a hualtu tlangval te pawh khawkhat tlangval thlan bik ni mah se an zam chhe lo chauh a ni ber e. Nakinah chuan mau tluk khat vel zet hi an lut ta a. An lu dan leh pik awm danah chuan a lai tak an thleng vel chiah awm hi a ni a, mahse Sapui chu an la hmu chuang hauh lo mai a. Lalthatphunga chuan, Chu ti fakauva hmuh a har chu ni, khawnge? tiin pik karah chuan a ding lui ta a. Chutia a din takah chuan hma lam pawh hmu thui thei deuhin Sapui chu an lo hnaih hle tawh hi a lo ni a. A rawn beng phak ṭhelh tawh hial a ni. Lalthatphunga chuan a silai chu rang taka tina kah dawp hi a han tum a. Mahse, a pik em avangin a silai chu a chelek hlei thei tlat lo mai le. Sapui pawh chuan rawn hmu ve in a ang sen huam mai leh nghal a. Ben tumin a rawn ban zuai zuai a, mahse tawng khat velin a rawn beng pha lo a ni. Suatlala chu a la bawk khup avangin inhnaih hle e ti lo chuan sapui chu a la hmu thei ve lo a. Kan hnaih hle a ni maw? A thaw lum huam huam ka hre thei a ni, a ti heu mai. Sapui lah chu a tira an kahna ah khan a ke hnung lam a pahnihin an kap tliak hi a lo ni a. Chuvanga kal thei tawh lovin a vahin a vak lut a, tin, Lalthatphunga te pawh a lo beih theih loh phah bawk a, Maileng pasal tha pahnih tan vanneihna a ni ber e. Lalthatphunga chuan, Suat Lal, i silai kha i hma vei lam khap khat velah khan her la, kap dur mai teh le. Ka silai ka her rem thei tlat lo mai, a tih takah chuan Suat Lala chuan a silai chu her rem nghalin a han kap puak ta dur a, Kaipui pawh huk thatin a tal ta chur chur a. Lalthatphunga chuan a silai chu Suat Lala pein a han kap nawn leh ta a, Sapui pawh a zal ta raih raih a. Tikhan Val upa Thangbela then kuana kan lo chhiar zo ve leh ta.